thui zen sen ziak tu silal biak nunga kanun hi voitam kasun lok towa voitam ka tra pui bok thin kanun awang hian kanun vek hi aruma kanun hi thaito pa ringa avin mangai tu kutchak zong thin kabianga mitui min hru khul sak tu tur zong in khovela hun bitin hi voitam kapal chuaka zo na chan sen lo chu tunge ka zo ti po hrelo hian ka vathon chuak jing em tra hi chak lo te na ni se mi chak lo tia soitlak lo khopa treng neng ka ni thuk taka ka wak vaya khovel tol mup le mi pui zi noi kara mangai tu zonga ka chung ril rum na ka wa vai pui na san ziak ha nun ko har khan kong en tu khon war nei lo thin ma se ka thok fei chung chuan kanun hi ka hlutang khovel hi anun rong ka ti thin a eng zonga thil thir mi ka ni thei lo te hi ka in thiam riawa har satna kapal tlang tam zia ka ngai tua hian kanun hi ka chuang rufo mi then khatin voi khat piana an thil ton hi mi tam tak chuan voi som po piang nun ma se an ton phak ka ring lo mi tam tak tan chuan khovel hi apara mangai tu te kut chakin a hual vela engkim mai hi avul chuk ani ber ma se keini ang tan chuan engkim hi sual chua angaya voi khat chet suala voi zatam chek sol kan hlwa kan nun kong chu thang hlirin a khatani bai vai takin kan pianga nu le pa mangai na me po hi rual o na boya min nuk lut tu wani kanun hi thon thulung chiat thak tak ang main angai noma ma se thon thuatan chawa nun chil chuan arap thak e mai lungai na tual zola retheina in min chaya mit tui kar atangin kho eng a fia zo lo kan piang ve te hi arap thaka mangai na ngei po hi mangai lo te tan chuan a hlutna a om do nem ni kanun bung tin hi hriat reng lo thei lo khopa min vil tu ani fai veka fa ni na din hmuna ka vui thina mangai ngai nia ka in hriat na hmuna phei chuan keima hi ka hlu ber lara ma se kha zana tang khan khanun khan thir dan dang min ko hmuwa khovel hi ro pui ka ti thara in lai chi na thuk zia ka zira kanun tram chhol chuan kamamo chotak le hri se la tong ta hrui zen sen mor le lama nun panin kai kwa rial awang chuan manin khongai ka ching hi ka in dem ngai lo manin khongai soi nep tu te hi an puitlin em wanga ka pu hek lo kadin mun hian manin khongai na khur thuk taka min hnu chia a om hlia in ka hria kadin mun ka ngai tua hian nung ve ringot po ni la mi tam tak tan chuan en ton tur ka hnu chia tho ti hi ka thu von ani thin mi tam tak sual khura an tlulut ka hmu hian an chung ko din mun ka hriat chian zet ma lo chuan ka dem lo engang chung kwa seilian nge an ni ti hi nun te na poimo tak nia ka ngai wang ani nun kong khokrok zeta sualina chin zor te hian kanuna zona min siam fo kadin hunanga loading to te an tal buai ani chuan dem an har hleang paltlang a ol lai lo kadama kanung ve ani ti pholan ka chak na chan po kanun kong zo wang ania nun tluang pa ngai anga nun katum ve tlat na chan po hi kadin mun khan ra achua thei ti hriat tir ka duani hei hi ka chanchin tlom tak ka soi chua chak thin na chan pakhat ani bok tuna chuan na thatok tak ka thoka a tha ka ti hian ka tuina ania wang maya soi uar ka ni hei aya sang zok zuan tur le exam bei turin min ti ve fawa
ma se mason na an ti tam tak hian hlim na min pe a ka hriat lem lo awangin ka hna ka tuina le ka rin om chil bur von hi ka thlang ani ram hnuai borok thiang han hi wang te ram hnuai hnim le pangpar khoi dang lam lo kara han tei zak te chu nuam ka ti zawng ani a ram sa le sawa thing le mau chen chuan thian tharin om el tiang ang mai in kanuna buan khuara zan engemaw zat riaka ram hnuai ngodur tul pikara ram chin chang zir chianga hnim hlu zual han la khoma han ti pun te chu nuam ka tin min ti hlim tak zetani office a chuan nathar ruwa manna siamin ka buai hle kan ram chuana tur ngopui lam chu tu mai nan la lu chualo ngo cha tha tak ani awangin kan company hmalak na kaltlangin chulai ngo chhunga chuan kan ram tan mel lung poimo phun thei chu kain ring tlat chutia kana thona pindana ka buai em lai chuan ka phone chu aron riral rala ka kokia ka phone chu da in ka han bia mei che o fel nal hian puya niem ke chuan kani thuin ka changa nangma mudu tu che noma aizola ilo kal thengem azo na chu amol mang hle mai rian then khat fiam thu mai ani ka ringa kada ngala ka phone chu aron rinon lea kalak rukal chuan ka buaya nia ti ruala da mai ka tuma mei chia chuan inu ka thil ti lai chu ka top chota kanun chu a cheloi hian ka hria ka bula thu thlenga chuan ka thuzoi hnoka khovela ka tongkam ngai nat lo ber ka hria ni nu ti hrim hi kanuna ada ka tum lo om zia nei lo min dem mai thei ma se ka wa vaina kong khar hong tu chu kanuani kum som thum lai mai a thi to nia ka lo hriat adamani ti ka hria chuan min deng na hle a thi to nia karin na chan chu a chan chin chui tur om tlat lo thi hnudam le thuang mai in ka hriat na chuan a dong songa thin urna le makti na lungchiat na le za na khohar na le nun ruak chuan min tuam non chiang hle ka ngai tuana a thil tam takalun ngal zo na chu a thua thuina ron thlenga no sen chuan anu hnute hne chungin anu mita mangai na a hmu thin akuta hum thiam tirin anu kut zung tang a hum thiam masaber alo sailenin atra rualin anu mita thamuan na a hmuwa malam pantura beiseina po anu malchunga adong thin atong thiam masak ber po anu akauna anilovem ni voin thlengin kalunga ini le kahlim lai ber poin sister maria iming kalama kaming po sister maria isakani katra in min thlem tu ania kamang an lai poin kan chen na Saint Nicholas Children's Home tual le kan khum chhong karil ruwa alang masathin mangchia kaman tumin ka kianga rizai bak ka mulwa dam khochwa suala kanuna room vong thin lai khan kanu tia ka ko turin hnai ngai lo kum som thum lai mai a thi nge dam ti po hrialo chanchin handon son thut mai chu kata na ol ai lo eng chenrai nge ka ngoi po ka hrelo phone minron betu tong chu ari ria yang chawin ka hria tunge minron betu chu ka hrelo na ala tong tui viau a soi ero ka hremu mal lo ka ngai tuana wak velin ka hun kal to min hruai le dai si a to pa chuan iron ngai poimo don nia o tin a chhila ka thut na bul tuk vera chuan ka da ka kol kil chu a hnim rui to a chang chuan thre chuak mai la kanu chung chang kher hi chu
karil ru lua tir katum to lo anuna tangin min pai chuaka keipoin kanuna mun chan tir reng atul na ka hrelo kanu chu hrelo maila rual ota min siam tu ani athi to ni poin om zia nei lova aladama ni poin ka buaina turani lo ti chu ka thuro lum ani tho ani Sister Maria in min shildan chuan ni som pali mim ku thla kum sang kha zakua somriat paruk zandar somvela Saint Nicholas Children's Home kongka pui chu aron ridot dota thom noa in belfel nuwa kongka va hon chuan meiche pani hi hu niang hian an lo dinga an lu chu puan in an khu ve a zan thim tham hnuaya ding an nia wangin an mel mu chian thei ani lo no sen mi papiang hlim korlum duma an tuam chu Sister Maria ikuta chuan an hlan mai ani sister chuan engti ziang e tia azo poin an chang mu mal lo apom tu jok chuan an tunga tleirol te chu kokin ani hian da adua ti in na soya an nung zo ka ding chuan thim chin le chin lo atang chuan ka en kol thei lova aron ti dat ta ta an tong zong chuan zuri man nam hle bok ni na soi sister chuan no te da tu chan chin le an veng te an lai chin te po zia lua tul thu wa soi poin an ni chuan an ni na thup an du thu le no te chu an lam to lo tur thu an soi thung sister chuan an mani ni na soi rem ngang lo ani poin apa lam tal zia rem ti turin na nge na ma se an ni chuan eng man soi du lo ngot ma se no te tan ala poi mo don ti a hril lom chung poin an hming le ni na soi ai chuan no te chu da lo mai an du thu an soi hial an thu soi dan le khosa zia chuan Sister Maria i ngai ati that lo ma wang le no ta nun na ader thok thei hial do na a hriat awangin chu no sen ril tram vot ti box si trap ngak chu dan lo angin alata ti min hril no ten hlan zo chu kot thler zau lam panin an nui phei har ara sister chuan tu soi zong nge a soi chiang thei lo na pakhat chu kazalen ta ti in au phei ani ome chu kanu chan chin ka hriat om chhun ani katan thungai thak ha dam ni lo ma se kani na zong dar thalang ani chu fasha en kolna hmuna no te da an ni rengin ada tu le da an ni dan chiang theyang bera ziakin record sela von thatani mi maltin chuan personal folder kan nei thewa chu hmuna chuan no pang kum tling lo chin chau an en kol theya wangin no pang chu kum som pariata thlin kuma lak chuan ni thin kum thling chinin hom an chua san don chuan an personal folder chu hlan le tan nia chuta chuan no te record mumal takin nom vek kan nuna thil thleng poimo tak chu a in ziak kim hle fahra in mani se atam jok chuan chung khat le ngai ven thei tu an nei deuh zela chu tiang ni velem lo chu mitlem te ni in kei chu an zinga pakhat kani kei chu engang point sister te chuan min du sak ma se dan chuan chu hom atang chuan min chuak velo thei lo an chunga thu nei tu dang an om mio wangin kum som pariat ka thin chuan ka in tia ka soi thin chu ka chua san atul ta ani ka chua san don tin hre tho maila a hun lo thlen meu chuan amang an thlak hle chua ringot chu thu ran kalna tur hria lo chu rap thlak ka tin ka hu phur tak zet har san na kan to tam taka chuan hom chunga kanin en kolna le thok tu te in pek na chuan min pui thin buai chang ombok ma se kan buaina kha hom buaina ani thina wangin min en kol tu ten an ching fel mai zel ma se engkim mania bulhan tran chu ka hu phur tak zeta ka chua don zan chuan ka tlai war chiang hle hom chu ka ngai zual em ani
home ka chua san ni alo thlenga ngoi ringin ka in siam mala ru atla deuh renga ka personal folder lo thleng sela engemaw tak peisei tur a inziak mana ti in ka ngai tuana ka seng luya thomhnaw ka nga lo hle ka in siam zo chu ka khuma chuan ka thua ka kalna tur lam ngai tua chuan ka in khap thungal der ngoi ringin ka in dom kun lapa nakina chuan kan room kongkhar chu an ron kik kara lo lu tura ka hril hnu chuan Sister Maria i chu ka personal folder keng chungin a ron lut naka katan nuang maya hlu ni in ani tan la hrin lo fa din hmun kalua hialang ka hming vanlal ompuya ti po hi ama min sak ania midangin puya min ti lain ani chuan puite tin min kau thin kabula chuan ngoi ringin aron thu vea ka sama chul hliawa ka folder chu min pek pa chuan mit tuiting pamin min ron ena zoi sap hian puite I folder khen ro atia ka folder in suina chu ka han phela beisei tur omang ngai tua niap pain ka han honga thildang zongai chuan family department chung ko chanchin kim chang ziana chu ka keu masaber ka ming chu fia fashan hian alo in ziaka ka en thla ming dang mu tura omlo a hnuaya thupoimo an ziana chuan vanlal ompuya hian kumsom pariat chungin tlo tu a nei lova a chung telam hnai tu main an hruai chua thei thu an ron soilo chu wangin ama ngai ven tu tur om mi kan dap chuak thei talo ti in home superintendent chuan ka chua ma ni chuan ming alo zia hnan ani Sister Maria ikut chu a khur dara min ngai tualutuk chu in sum har ati ngei mai kei ngei po chuan a hma zonga in hnole phatsan ni in ka in hrezual homa tanga chuak to hrang ka ngai tua tuma vanlaya tlaang maya malu chuak ka hrengai lo chumi khami ti turan neya anron hruailo poin pan turan nei kei chu ka khumbula tangin kong ka bo ngala ka chuak don ti ka hriat rualin kong omlo ka dap chop don ti ka in hria tlangwal ti thei chu ka ni to pumro lian chi ka ni boka wangin en mai chuan tlangwal puitling angin kalang uai to ma se chutiang ma kong bo tura hriat ngai lo khovel thara zuan lu chu in rin tok harsa ka tia ka zam tak zetani ka folder chu ngoi ringin ka bia soitur ka hремai lo Sister Maria chuan puite khoya ngai kalang chu zona chu keima le keima ka in zo tamto ma se channa ka nei chun ka hремai lo ti chu sister ka hrila chuta ani chuan aizol veng hnoya khian ka u nau nu ka pute fanu pasal nei to a oma chuta chuan hun engemaw chen chu I om thayang ka biak sak to chia chung ko khosak ol saman ni lo tin an chang chebok nuam tak chu ani lowang ma se tuna ri chuan du than tur om si lowa chuta tang chuan I kal zel dan tur chu I ngai to don nia ru puitling pui ni to I kong tur thlang phim khurang che atia au nau nu address kim chang chu min zia saka min pek rualin lekha I pakhat min pe boka kan en chianga poisa thun lo nia chutiang taka min ngai saka wang chuan kalom hle ka zakru hlena a zak khang lang theidin huna ka ding lo eng po huama chu mun pan phot mai chu tha in ka hria a ka in siam fel chu ka thian tele sister then khat chuan kan home gate lian thleng min thla kum som pariat zet kalawin khung to na Saint Nicholas Children's Home chu ka chua san felta muang changin ko puilam chu kapana motor chuan na tur ka hmu mai lo awang chuan ke in ka kalbau bawa nakina chuan truck bungro phur lo tlan chu kalo phar dinga
khopui lampan chuan ka chuang chhota aizol kan lu chuan khuwa atlai rai towa basin veng hnuai chu ka pan ngala aizol hrim kaldana chuan buaina ka nei lo ka buaina berzok chu mel hriat lo ina tura mani chawa kalangai chuani Sister Maria in minzia sak address chu ka phora chumi mang chuan ka zong kwalta hun engemaw chen ka zon hnuwa ka na tur ta hria mi pakhat ka tong fu hlawa an in ka va thlen chuan kongka ka kika nu ber pise ni chuan min lo chhona ka hmu vele chuan Sister Maria itir ka ni thu ka soi ngal thuaya ka chung ko thara chuan ka tlang nel ngal thuaya in chung khur thil poimo sang thole in lo fak na oma pianga tho chu ka hna ni pise ni pasal pu chuanga chu pazaidam atet laya apai na thi sanani kadin mun a thiam le chung ko om dan tur nia ka hriat tam tak chu in chunga chuan ka chara achang chuan nu le pa neilo ka ni ti ka in hrelo hial kanun ruak le kho har chu aziom hle engtik thleng nge an hne na chuan ka om theiang ti ka ngai tua fo thina an ni chim boi reng lo chu tha hrian na ka nei thin ma se malak dan tura ka buai ani homa khan pol som pahni ka zo mana ma se ka kalchun zom thailo tum chin chi po ani lo ti ka hria ka thei to pa mi tangkai ni chu ka du ber ani ri ma se zirna chun zom chakna ka nei ringa engtika emo chuan kongo om sham ka beisei ka din mun ka ngai toy ro chuan pol som pahni chu ka thlen san ber ani thei ti ro ka chiang hle hunakala kuma vei don ta ogas ni som panga zana niya tumdang ang bokin chungkwa chuan chohlui kan kil hawa engkim apangai vekani chhun lama kana thok ka chau dewa wangin keichu kamu hma dewa zandar kuwa ari trap tin kapu chuan minron soi noka ipi dam do in pan puyangai atia a melken chuan kapu chu amang ang hle mai man mo takin Aizawl Civil Hospital casualty chu kan pana konga kan kalaya kapi om dan chuan ka thawa min man tlat ka thabar le hlau thong lutuk chu in sum har ka ti hle casualty kan luta kapi chu puan an zar hlia chuka pona kan thu thap mai doctor chuan kapu aron ko luta kapu ron chuak le chuan kapi awom to lo thu ron thlen ta natna nei lok haulova kapi thina chuan min deng na ngei mai kapi thina chu kan tur na hle maya kapu chuan a tur thiam viau maya kei chuan afa ta ke enin hria thiam har ka ti mira thei da uten van duina rap thak tak kan tur hi en har sa ka ti ngoi bai vai taka nung mek ten thina andai ka mu hian a chan hria lovin ka thina ngoi thin kapi thia tanga thali vel aliam tia kapu chuan min ti pui a du thu min hrila zana chun kapu chuan kapi a om tak lova chuan an khuwa khuang sum lama anuen kol a tul tho bok nen pem mai tha a hria thu min hrilta chuta chuan ei zon nan sum don na lam khoi aril ru ka lo ni khuang sum khuwa chuan ka zui du lo min zota uluk taka ngai tu na seng turin min du bok min ti luya tum lova ka zalen na engkim ada thap ka din mun ka ngai tua ka pu din mun ka ngai tua bok har sat na tam takara kaya kar min tuam hlom chu ka loma ma se tuna chuan kapi Sister Maria iwanga he chung kuwa ka pan chan om to lo kapu chu felin thalel viau maila zui ve lo ka titluta kapu chuan ka thu soi ra thiam ema har sat na ka nei chuan min pui tura a in pe reng thu min hril mol ta zoka har sama se kanun ve du miau awang chuan kong ka zona tul
kawak vai chu ani le ta der mai kapu chuan kain en kol theina khop trok trok bung ruwa min the chua an ni lam poin an nga bik lo chung mang chuan kain bol sang ve ani poisa min nu chia tura nei lova bu fai ero chu kar khatla tur min nu chia engkim mai chuan lung ati chia kar thei bulin tran le mek chuan dem tur min dap non tir kati sual ni lova ka tor na rap thak zia chu soi hian a siak lo na tho tur mu mal ka mu ma chuan ni khata cho voi khat ke ya chome leine tur ka nei lo wangin cho le chi chowa ka tling tlak tum a om lo thai lo in hlo na tur zongin ka wak kuala a chang chuan min lo ring hlela a chang chuan musit taka min lo be thadu lo tu ka tong bok ka kal liam tur min deuh so na tong kam deng khong ka haider luya rui lo ti na tur sum zong ang hiya la mi lo chua du po soi tham fe ka tong tu ma dem thayan ni lo min mu sin na wanga ka na zon ka chol san chuan cho ka nge tul don ti ka hria ama mo tu zok ka ni miaw wangin min benom na tu te ma po zaidam taka na zon chu ka chun zom reng a tul